November ni kuwa sak ni som ni pan ni ania ni lai ni kan lo thleng le tareng mai World Cup an hai to boka voin chu khovel chan chin thar ngai thak rualin World Cup lampo kan tar lang tran to don ani bazar thlir tu te chibai ule Ukraine rama indona na sa taka thlenga Russia in Ukraine runa nunaw poi soi lo tam takin an chen na in an tlan chiat sana sipai tam takan thia in le lo mun poi mo sang sang ti chiat ani boka Russia be na chu lo se pui ru tur ngot ngot rang thei big ni heklo Ukraine point Russia be leta nei to le ko thlangram tan Ukraine an puya Ukraine pui tu te zinga amazing hlap tu ber chu USA America kan tia kan mi thla ber ram hi ania chu tiang ani lai chuan USA le Russia te hi hetiang thila thlen lai hian lang lo ruama an lo in beru reng ani chu US National Security Advisor Jake Sullivan chuan Washington le Moscow in kara in biak na chu Ukraine in dona wang hian khara ni lo ti asoi chiang ta a Ukraine in dona nuclear ral thuam man ani lo nana Russia beturin Sullivan hi amatong tu ani ti chu soiri kani a White House chuan hei hi aphathei talwa ama Sullivan ngei chuan Russian biak po reng na chan hi US ramta na thaturan iwang ni na soya Russia betu te hian an biak hi tu te nge an ni an hrichiang em ani atibok Wall Street Journal chuan Sullivan le ho te hian Russia Ram Security Council Secretary Nikolai Patrushev le Russia Foreign Policy Lambithiam Yuri Usakov te chu thlainga bazat liam ta tang khan an lo beto ti an reporta anin biak na hian Ukraine rama nuclear ral thuam man ani hlaupo in ven na lam an soibera Ukraine in dona ti topani theina tur lam engma an soi ngai lo ante thamasa khan Sullivan hian nuclear ral thuam man ani chuan Russia hian na satakina chiat pui don ani ti in US TV network pakhat NBC chu a hrila hemi chungchang a hian Russia po arukin thu soipui ani ti alo soilang zau to bok ani US President Advisor zinga senior berzinga mi Sullivan hian Russia nena in biak na nei chun zom zel dan tur azong zel ni in soini a Russia nena in biak na nei zel hi Ukraine boina in hong ram zong zong ta na thil poi mo ani atia ma semi pui ma thu a soina new year ka chuan Biden sarkar chuan rin omna vong nung renga a tho pui ram te nena thok khowin Ukraine ram run tu te chu Ukraine atanga chua until ti sualman po pek nge yan ni ang ti asoi dai thung ni in BBC chuan nimin khan an ziak ani heti la hian thotran zan khan zantina Ukraine mi pui te hriat tura thu asoi thin hun anga Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan indona ti topani theinan Russia nena in biaka du thu asoya ma se Russia in Ukraine rama chu sakte apek le theidon lo ero chuan in biak na nei du lo ti asoya Zelensky hian in rem tumna tak nena in biak na chu englai poina du reng ti soin Russia in Ukraine runa wanga chiana thleng zong zong jang na domna aphuta he in dona thil swal ti tu te hrem nge ya phut bok ani bazara kan tarlan to angin Washington Post newspaper chuan Ukraine hena hian US chuan Russia nena in biaka du thu soimai turang enin chuti ni lova Ukraine hi in biak na du lo jok tu ni chuan tuna tran tu ram te poin an huat mai hlo om thu a hril thu an ziak ani kha thu kha Russia official lam te poin an soi ring viaw ani kha adik tak emoti thei turin Ukraine President Zelensky chuan Russia nena in biak na nei adu thu soitani September tha Russia in Ukraine rambung lian tak paliala ka anrama arin lu nu khan Zelensky hian Vladimir Putin chu Russia ram president ani chung chuan Russia nena in belawang ti alo puang to a mani lok khan Ukraine official poimo te zinga mi pakhat chuan Putin a thlak tu nen chuan in biak na nei an hrei lawang ti a soibok ani Russia ram tu puang tu Dmitry Peskov chuan englai po in Russia chuan in biak a du renga in biak du lo jok chu Ukraine ani ti a soi cham chia chuti lai chuan Ukraine atanga an rama an rin lu te chungchang ero Russia hian in biak na hian tel an du lo ti a soi tel zel bok ani Russia in tun nai Ukraine rambung pali ne chu chu North Korea ti lo ramdang in Russia rama an pompui thu an lapuang lova kumsang ni som palia Ukraine chu sak Crimea po tun thlengin khovel ram tamberin Russia ram angin an la pompui ri lo ani heti la hian US ambassador to UN Linda Thomas Greenfield chuan nimin khan soilok omlovin Ukraine ram khopui Kiev atloa Ukraine ram hroi tu ten hena United States chu chin lem nei lovin Ukraine rama ala tang zelani ti a hril Thomas Greenfield ti hi US ambassador to Ukraine Bridget Brink chuan lo huakin Kiev khopuya chan chuan na thok tu tlom ngai pol te
Ukraine official tele civil mi athei ang akhom kual ani heti la hian Ukraine ram kho pui ber Kyiv le a chevel Chernihiv Cherkasy Zhytomyr Sumy Kharkiv le Poltava vela chuan Russia in electric siam chuan hmun an bom chiat saka wangin karen anin nei chok mek anti US a chuan nimin November ni riat keini tana ni zana khan midterm election atan vote an thlak ta a keini tana ni zanda som khan mi makta doi somli pani velin vote an thlak to ni in CNBC news chuan an tar lang kumin US midterm election a hian in than le ka inhoya sum han zongjong chu dollar tluk le ding on som paruk point pasari atling ni in tan big nei lo pol in thana sum chevel chungchang boi pui tu open secrets te chuan an soya US midterm in thana sum man tamber tumani anti US midterm election chungchang hi kan soi venual to a USA party lian pani Democratic Party le Republican Party te chuan thu nei na chan an in chu meka atu jok jok po hitling se chu thleng tur ani ti tur atam hlea talan to angin Joe Biden chu midterm a hian vote turin ballot paper a hming om velova chu tiang bokin Donald Trump po vote thei ani chuang lo ma se an ni pani hian tun tumin thana hian an hmalam hun thui tak a in ngat ti an hria da wangin campaign po an beingor hle ani kha USA meu po mi pui te chuan an sarkar a lung oina an hmulova an ram sum le pai din hmuna thalova an rama dan lova pem lu tan tam ni nan hria hei hi Republicans lam hian sarkar be nan an hmang ti po kan tar lan to kha kumin jun thla khani US Supreme Court chuan an ram dan puya naw ti thlatura mei chiaten dikna chanvo an nei thin kha an ron pai thla a chu chuan America rama in hial na sa taka thlena President Biden a pol Democrats te chuan naw ti tlak du tu te hna dikna chanvo pek le an duwa ma se Supreme Court thurel pai thla a ti danglam le tur hian Congress an mamu ang member an nei lo wangin tun trum mitra ma hian House a le Senate a member atam theiang beran tlin ngai ani ti in abortion rights du tu te chu an mani vote turin an so mani heti la hian Republicans te chuan mei che naw an paya kar som panga tin to chuan ti tlak phal lo ni se chu chuan rampuma dana man ni se ti in an campaign ve thung ani Republicans lam hian chak chuan America rama chuan USA dan lowa pem lut te chungchang te sakhobia konga mitin te chanvo te tharum thona manga solna pun lun chungchang te chu ngai poimo le ngai mo ani arin oma Democrats an chakero chuan environment le risel na laman ngai poimo anga mitin in zalen taka vote an thlak chungchang le silai thunun na sajok te chu an tuipui chun zamang Congress a tamjok ni hian thil dik lo chui tu committee din thuwa thunei na an nei wangin thil tam taka in thlak theya kumhi liam ta chung khan Democrats an tamjok awangin Biden le tho pui te chuan enfiel le chui an hlolova an nero chuan kumsang ni somni pakhata US Capitola thil thleng Donald Trump le a hoten president in thana an tlak an pom theilo wanga buaina kha an chui ngar thungani Congress investigation committee chuan mi zatel te meu an dopa report an ziaka news an puan tir choya kumin kum top ma nge hian report po ti chu an tum ni in an soi heti la hian midterm election an nayanga Republicans an tling tamzo kan i hlau chuan US Capitol thil thleng chui tu January 6 committee anti mai chu anti top nga langa Joe Biden a fapa Hunter Biden an asum don na China ne na in mongzom na nei chungchang chu an chui nga nge rin oma Biden a sarkarin an rama peng lu ten lo dun sandante Afghanistan atanga US sipai lak chu an ni dante China rama coronavirus ripui lo chu dante po an chui arin omani Republican lamin US Senate an thunun ani vai chuan Biden an ram court sang le sarkara thunei tulian arwat dante chu an ron bitum ngei don bok ani tun thlani somni hian FIFA World Cup chu Qatar rama an tran to dona keini point helam hi kan ron hoi ve zau dona kan hoi dan kong ero in ngai dan le du dan ani chi angem ti chu comment lama min ron tar lan sak turin kan ngen cheu ani voina hian Qatar ram lam kan hoi tran nan Qatar rama Argentina fante in bol saina lami hanta lang teang Argentina hian kumin World Cup an match masaber chu tun thlani somni pani hian Saudi Arabia nen an khel dona hemi huna hian Qatar rampo na tanga an fan kal khom ti chawin Argentina hian tran done moi ti chuan i hredik lo leang Qatar khopui doha hian sangkha zakwa somriat paruka tanga Argentina lo tran vengar ngar thin mi engemaw zatan oma heng mi te hian Lionel Messi pian ma tang to in
Argentina an lo tran ve to ti na ani chu heng mi te hian kumin jun thla khan Poland dina an Pol ming chu Argentina fans Qatar AFQ an ti ani AFQ a hian Qatar rammi chau an telwa India Nepal Sri Lanka Bangladesh le Africa khomol puirama tanga Qatar na thoka omle cheng het zui ta te po an tela heng ho hian Argentina le Messi an tran na chuan huam china nei lo an ti top maya Messi hian tun trum hi a World Cup nung berani to don ti asoya chu wangin AFQ ho hian December ni som pariat finala Argentina chaktir an tum ru ra hle ani AFQ a hian member sanga vel anom to ni in Qatar an hathok India rammi engineer Mohammed Suhail Ali chuan asoya min shwai khom tu chu Argentina ni a kan tumber chu Argentina trana ramdanga tanga ronkal Argentina fan tetan Qatar ram hi ram nuam takalo siamani atia AFQ a hian ram sang mi ten omba ka hian Argentina ambassador Guillermo Nicolas Hovin Argentina khole tui dik tak po mi zavel antelani Doha khopuya do lian tak nei tu India mi Rafiq Hamed chuan Sangha Jakwa Somriat Paruk Khan Maradona Magic Khan Argentina fana minin le tira helaya kan thil ti zongjong hi Argentina kan tran wanga kan ti vek ani Argentina le Messi te hi hlo tling se champion ngei se an champion lai hi stadium ma kan mit nge ya mu kan du ani ati Nepal mi dor khak tu Faiz Khan chuan Argentina in group match an khel tur pathum en na tur ticket chu ka nei to a quarter final an khel en na tur ticket po kalele thuayang atia a confirm rem khop mai Doha zirtir tu omek Cameroon mi Roger David po Argentina fan ani ve tata Argentina ka tran na chan chu Lionel Messi ani hi khowela football thiam berania football a hian ti thailo nei lova aro pui ber World Cup chi hi amamo to ani atibok heti la hian Qatar University a zirlai Argentina mi Jessica Costa chuan ramdang mi in kan ram jersey an ha sup mai hi mu anuam lutuka anni ho nena Argentina trana kan han lam vel tur hi ka in chuang tak zitani atia Argentina mi kani ti an share ringot po in mi then khat chuan min selfie pui du ani atibok bazari lo thira wangin kan lo me